thlir tu te in zawa in chi bai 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 kan han ti le pa boka hei vo ira lowa tun tum ka kalchan hi chu sawa veng turin ani hei kan bu a vui suau to maya a thar ma si a bui thak khop maya sawa ho te hi pi te an ni bera venan har khop maya ei vo in chu keima in keima private single mi mal in ka kala sawa pi te kan veng le do nai sawa dang te hi chuanin an khoi em lowa pi te hi venan har khop maya an ngal dan em hi tharau sualan pai tel ni hian ka ria hei mong lam pi tur te hi chu a ven thei maya kan han ip kharin kan veng ani maya amaro chu hetiang pi thau bu 18 pi thau hi chu venan har em mai ni ti hianin a ven po ka veng na sa to tin a ven na tur ang chi khan eng mo po hi ka tikul na sa to so song te po ka thil zar dang soin munga song te po ti sonin inga ma hian an ngai lo hi ni ber maya silpolin te kha so lai so ka zar te so atir kha chuanin an han hlau ve dewa tuna chuanin an lom zo ka moti tur khanin silpolin hlim duai hi nuam ni sat lai pun e yang u an ti di ber hian ka khemaya a bui tha khop maya hei bu hi an en ula heng te po a vui su to ti hian le ya hianin atlan niai nuai mai ni an na hi alapum lutuk lova apum matangin ti hian so tuna po camera atanga lak hi chon mu har deuh mai the an thok dang reng me song thing rawa te sonin an fu bor thai mai de ti son apu kara han om lai la po hianin han notila sir lo ka hianin an fule ngal zel maya an ngal dan hi tharau sual pai ram huai te pon pai tel ning ka ria a bui thak em mai ni tian thei ang chon kan han tia hei kan bu hi nia kan lo khre chiang lo ve boka du ai na lo thar rang lu tu ka kan la chin ngai lo a chin kan riat vak lo kha kan han ti ve chin kha nia kumina hian zong chang thak don lo a khotlang ang te chuan ching ila chuanin a zia te pola omanga ti khan savalaka te poina him ve dewa hei khuat zong te ute china tan po ka it pui lo ngi zong te ute china tan po khan ka it pui lo a bui thak mai hianin kan veng lenga changle mau ben thek te kan siama ka beng ke rem rum maya bui thak khop mai voina po hianin chu na chu kan thok le panga thil dang tho pain heti hiana bu kar nge ya om lai po hianin a bui thak ani sir lok a hian an oma a chang chunan han ngoi thiapa om reng si hian an sual dan hi an suak sual ping ling tu khum pong ani ber mai an thok dang reng mai camera hi chuanin ati hianin a lang vek lo mai thei pit an ti a rual hianin bui thak ani ti hianin an ei zawani chuan nakin an ma ni hi ke ma hian fal te ka siamanga kan la ei venge so lai po son ti son a rual son an thoka an trum sang reng mai ni hu lai te po hu silpolin zar tharani
an hlau tur ta na ka zara di ti hi an shelo re ka pu chu mua lo min tur hlei lo ron khu ate pon ti ve mai thei ani mai thei ni nia hei vo ina ti hian heng te kan veng le do na tin nia kan soi fo thin to ang khan hei i ka channel lo en tu tam tak hi min la subscribe lo tu te kha in ni thina in lo en thina wangin kalom khop mai che ti rol chonin min lo subscribe ve tur po khanin in khong ai na kha kan ron dil le ni min lo en sak thina kalom lutuk thowa min lo subscribe ve tur khanin kan som chewa tin like video re hi like hi hlu ve riu maya chu wang chuanin min lo like sak le tho tur point kan som cheu ni heng hi kan han veng lenga hlau te kan zar bel lenga eng tin tin mo kan ti kuala ve na harani se tana ang deuh hi ni se tana po hi mi the ma thul lo ang deuh hianin heng ho po hi han not thin mai la an ti trang mai ni thing pui in tur te kan lum phot ange hei fur lai ni ma se alum em zel mai ko hi thanat la dep dup zel mai thing pui in tur te kan lum lok ange hei hi diesel hei thing pui fe nia thing pui hi atok cho wa sen tur chuanin ti hian rin tok le tlem khathak belila sen tok che mai ni hei thing pui sen hang in pa in hei ben thek tur hi kan sui lenga hei hi ka sui to ni hei akke vek to hi tian ti kan han benga hei ke du mai chu tu na po so lam so ni bu om da kha an thok le sup to ti khanin an thok chawa an ron fu le ngal zela khan ake ve tu ni hei kan sui lenga vo ina po beng le pup reng mai do ni ke kor ka pat tem
tre lo kha chuanin ka sui tur jok a mote khain lo tianga sui mai chi ni lo a spare wang lu tuk a hriat lo hlan khan lo tet ve du riu maya a sui tur jok chu te khain lo ti mai ka chun heng te hi kan sui lenga ina po beng le hle mai don ni ti hianin ti khan a chel na te khan han siam hela ma hian ti khan a thave riwa au vak reng chu khrok te kha kham ve thina a mai ro chu i o exercise na tha o tha du kan au na sa ei kan sui lenge ti hian hei hi chelna lai tur adia ti kan han phel lenga chu tuna po sam le lui to mai thì khan kan han phela hay ta hin kan han chela hallelujah amen thì khan ni mai thì khan at thai em mai ni đi khan a zo ani mai a siama har salawa a chiat le po har salawa hei a che zung a an siam le zung mai ni mau wa tam em mai có vẻ là hiên mau wa om chung chu na siam zel thei ni so lai po so ti son an fu bor tu so ei kazu mani a fia thalu tuk lo mai thei ti son san thok reng me ti a bui tha khop mai an che rang mai sia khilai thing ro a khenin an fu a ti hian rang deuh hian an thok zeu zewa kung fu te hin thiam an thiam vek am ti tur hini an che rang em mai chei na rama martial art an han zir chuak vek an yang ti mai tur hian ti hian a han fuk na tur fuk hel na tur an nei hi chuanin an ngal hi zual em mai ei bu hi ti hi lania ala pum lova
heti chung hianin tuna tang hian an ei char mai ni hey savadang te hi chu an in ei puar deuh hianin a hnu le hian an ron kal le ni mai a pit te hi chu an om reng mai ti hian lu nga na hmuna hian an mangani ber mai ben thek te kan benga nge ti khat kan not le photanga sairuk hera han per la chu an ngai poi mo rei lo em mai bok sia ti tak tak ngai na po hin wang ani hey ti hian ala pum lo chung hian tu na tang hian an plan char mai ni an ni vul hi kan bala wasin mole o mi tho chu sa ringa han kho sak ringot mai hi min han chun sela chu nan ti lo tur hi ne mian chun lo ro pui mai sia ben thek te kan beng vak nge kan bible chuan dar ben thek rifiak mi na ma chu fak ro tia ke ni chuan mau ben thek ri thei mi in pit te chu not ro ti kha kan lo thu pui ve thung re tu na hian hey hi kan beng trana nge hey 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 hallelujah haltok hey tatahin ko ngahan ngi om tak hey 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 kele to bui thao tu hey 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 hey
hey, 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 hey. So ta thok ru, cần bu ta khai to su, hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Style răng man nghiel pun. Anh em thụt xuống lô. Dìa về đâu, lem chú. Hey, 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 hey. Cả. So, anh phụ trang trang thôi. Tết bộ hi gì là vẫn lù lù sắc chú. Cả lụt. Hạ lụt. Tu na chuan. Hết thì zong he kan han ti ve thung ang he. He nga hianin thu zia ka oma. Kan bu an lo e kan du lo uzia. Kha postarin. Eng hian thu zia kiang kan tar ve thung nga. Hết thì po an la sim du lo ni chuanin kan ti chikim to a chi khrang in ti vak ngai na po ka he to lo hei a thu ziak nakina a thu hi ka ron ti langanga heng te hi bu kar ason kan vatarange hei heng ho te hi hei thu ziak a oma nakina chiang te win ka ron ti langang a boi thak e bai tun la ya sarkar malak na te po a that lo chuan kan du lo zia thu ziak te kan tar thin ang khanin kan lawan lo kho sak dan hi ka du lo zian hriat ve nan khanin thu ziak hi kan tar ve hrim ange het rengot chuna boi thak e mai a thok tu ni lo hi a ei phur hin lo ni sia kut na tho hi boi thak ani he hi tho la ya kan vatar don ni hei he lama hin kan pheyanga so kan tar tur kharia hei he ta te hin kan tarang an dem tak zetani hetiangan ron khosa hi hei heng lai a hin ta hin pakhat hi kan tar thotanga hei hi kan le khatara thu ziak chu ni hi hei a thok tu ni lovin he bu in lo e thin hi na takin ka dem cheu ti ni an chiar ani chuanin an mit tuita pot la ve zoi tura khan han ngai la an dem oma aza thak em mai ni mi tho chu sa ringut mai lo in no puar tum hi ani hian ani lo ni hei kan chiar theiang chu ma hei hi thu ni hi hian kan taranga mundanga kan vatar lenga dang hi helam an ron kaltan na thin
vào lắm này à hiền in căn tar lenga he làm hi vào lắm này anh à he ta trăng hiền anh rồi cල් trăn chín tí lạ anh cl trăn chín nó khá đi vết mấy cl trăn chín lạ là mà bố khá nó bùi vắt lâu à bùi thác cứ tục hey khi ta cả thil jar te khi anh lão lệ tổ lâu re à tiệt khá cho nên anh hạt trị về thế vậy anh tin má thì thầy lâu tí te khá anh một chuộc về dùng mấy nè hiện lại hiện gần ta rằng này thế làm hi hay vào này đậu khan đi hiện gần tar về lấy ngay hi thu diệt cả chiang te vin karon tilang le hết tiếng hi thu in zia dan chu ni hi hian lo chiar ula anei tu te hriat lovin he bu hi ei phal ani to lo in lo ei le ani chuan in chunga eng po lo thleng se in soi sel thei lawang ti ani hei hi thu in ziak chu ni hi an chunga hian thi na hial po thleng thei tin ke mani pon kan ei le thuna omang chuti huna chuan an vui thei lawanga an soi sel thei lawang hei hi thu in ziak chu ni hei pakhatala oma hei hi kan tar leang he lama hin kan tar ve le thunga a in kar hlap deuh hlek hian hela hian kan tar ve le thunga nge hei ve thung hi hei hi a thu in zia dan ani hei hi a thu in zia dan ani a mi tho chua sa ringa lo in ei por ve ringot hi za na chang lo thre ve to ro u ti ani za ngoi na tur ani hei hi heti pon la zom lo chuanin ti ngai na wang to chu an samri te chin hri em tu na po bu kara ka reng lai po hianin kabul vela hian mi hi an run lui trang mai ni te ma sela ngeng ve khop mai hei ti hian sil polin a hlaya zar lovin kan chep thera he tiang te hian kan zama khi nan lo set an lo chem phone hlu ang kha ten khi ina ron chem kha chuanin a phu hlut ta kha ting te kha an hlau te kha kan ring dewa ti dan rang chuan ka ti pi te hi enge ni an ril ruput mang dik hi ria ta har em maya pi te ril ruzir chiang an ril ru zir chiang tu te hi kan ma mo ni enge an ril ruput mang an ril ru a hian enge engen hlau zong ti te po kha zir chian anga yani a bui thak mai lawaloi po hin nei lo hei ti hian thi inan ron chem khanin ti khan a phone hlura amaro chu a ri thei lo hi bui thaka thaber maya ka hriat chu video kiset kami kiset pa ngai hun lai ami a ril anga kha hanjam hianin thlok rivut ang hian thi inan ron chem hianin a rivung thina kha khan hlau ber in ka hria ka ting ba kha chu hlau vak an nei hi ka hrelo khat hei ti hian an chem phu hlura video kiset hlui te kha lo la da thamielin chon min lo lei tir te a lei ang po khan ka du ni engan nge mo chung khwanu po hian pit te hi lo duan tel ve kher ni ti mai kha on te woni an sa chu tu ya ma ro chu kan ne yan ei ve ro chu na bui thak hei ti hianin rang de hianin an ron chuma he lai ka bul loka po hian an reng mai han notila pia loka an fule nga zel ka thok ve thei bok si lova a bui thak khop mai han thok ve thei talila chun chak te vin kan tur ania
cái thọc thì về bốc xí lâu cái thọ thì hun tu ri la xí à ai xíl polin te hi tir khát chuan an hlau về thế wa an rik de urup rup khát chuan tu na te chuan an nuôi mi te hi nin ei mấy to ni xíl polin te hin Johnson lâu cháu ni to nó còn tí đeo chi na phê chuan an la Johnson dei du an lu lul ngàn khop maya ti hian hei an ron bira ka buluk ate pente ngoi reng hian an oman ei la hi chuan an ram thadu mi alowa an ei zo te ti hian min chai zui mo ti tur hian han ram para angi về tak hin ni falte kan siamanga nakina kaka hian an lapit lu tanga kamonga hian kan lapit chua ti range a bui thak ai mi run lui te hi an pe về ro mai ei ti hian heng lai kabula po hian ngoi reng hian an oma an han ei pur te ami an han chai zui pat pa la huat thala om ve te wan ni ka thok ve thei lo ti khan khe chiang sia an ei lai hi chuan an ram duk mi lo tuna po hian heng lai vel hen hei an bir lu ta an om reng mar o tho man nei duk mi lo hian hin an man em mấy xía thọ tur dang an nei xí lo heng ei ringot mai hin na khani anh này tu te kan man về xí lo va committee te an ngai về box xí lo va zai pol la zir te an man xí kan khati hlan khanin ti hin anh này tu te kan man về reng box xí lo van nin man rau pui mấy xí an nun hian nuam khop mấy thì hiên bi thọ chua sa ring hiên in anh lầu puar tháo về ảo ring mẹ xí te hi at là niai nuôi mấy nè lê à hiên hình lai thỉnh về hi anh hẳn bệ chăn ạ anh mà hin lào ri lào